kel mezo production tangin heaven ni sumni panga November sang ni sumni pakhat hian serchip tlang kol tlang Chawngpuii Khawthlir Hawnna function kan mangzawa view tower a Hawnna tak tak tuna hian nei turin tlanga kan chho mek ani helai tuna kan omna lai hi parking helai hian dir thei pak tu zel ni tun tlang chip kan pan chhowa tlanga kal chho mek ani hei hi nular hoi architect designer ani hi view tower ki moi taka design ani ki tuna hen art and culture minister pujiran hongdon ani hei lang chip kan chuang chuaka ding lur maya ki ding lur mai ne kal kan tan hem khop maya lai kan VIP kan pay mo te he hun a Hawnna program mang tur local te ndi Chawngpuii Khawthlir phong turin kan honorable minister zong tak pua Australia so này Chawngpuii Khawthlir, constructed by Chawngpuii Heritage Society, funded by Art and Culture Department. Min tu dia ke mo. Akai ni tak hai. Era hen lumi phun ta. Pichi hin lobo se se pa lumi la phun le. Sei la jau tu la ga ni. Kalpung te po. Department post ko du ta. tuna kan hong chi a tuna a chung sang a non chho ani ka ha ten mang duam hai en len na kan mang duam Chawngpuii ro Chawngpuii Khawthlir tun ma lo sa history a kan lo nei sa zong zong kha thak dang lam le ti dang lam pakhat ma lo wa tawa sakali ta wa chu tawa chuan hing ane nga ya building everyone sula apni pui mo ber Chawngpuii chamchoin Chawngpuii tawa tiasa hing ta tel boi du lo vin Chawngpuii Khawthlir tin mizo rein kan da ta ani hetia kan ti hian Vietnam hing soi dang lam emo ti dang lam emo hi au no va history chu angai reng tha dang lam ani lo ani hei hi pu silal fak zuala he view tower estimate siam tu je yani achunga kan lom tak zet ani Chawngpuii Heritage Society te hei hi heritage OB ten ni lapui tu te hi Ingin gitu ya. design tu ber. Building design cak tu ni oh.
ถ้าข้อมูลที่ป้านไม่ได้ตัวนักนำเนี่ยเสียชีพกอลจางจงปุยนุ่งแดนจางจงปุยขดเขียร์วิวตัวสักอันเดียวไปนะคนนั้นเดียวจางทั้งกัวกันจีระก็เสียชีพขปุยอันนี้เสียชีพขปุยคู่ที่ไม่คู่อันนี้หรอวะสวามีเตี้ยกันเอ็นจางปังเพนอาซอนอินเองมาจากรูปีตักอมันนี่เสียสิบกว่าฮิคุยจังมาเห็นดันกิมนะเทลบาส่งจางเพนอาซอนบิลดิ้งรูปีตักและdepartment officeรูปีตักเตะอมันนี่เบียงทั้งเตะอมันนี่นี่อะไรสงสารกันทุบไม่นี่ตัวนักเขียนMinisterin at chung sang vel fang vel me kan ni lei với na Chawngpuii Khawthlir design tu architect nula suai hei amhuna oma toite in helai chungchang hi kan han zot lockdown ani hei ani hin helai hi a design ani ya hei tuna inti dana hian enge ilung oi to kem idu angin imitha angin isuang tu angin achua kem ti lai kha achua kalom tu pa hetia enge nyang i anlo ti pui tling hi mo ti mayang i ka design ang deuh che na chua ka chuanin atir khanin option kha pathum vel kha i kanin peya chuta tang chuanin chi sang design kha pathum vel ha ka siama chuanin andu ber pakhat an ron thlang ta chuan tuna mi hi chumi an thlan chu nia chuan hei nia hon hial thleng thei turin lo omta a helai a hian minister te rampum huwa pa tiang hian tarlan ani ta a ta chuan kalau kan ti lo deuh zawk hian hemi option ber zawk hi ni ta se ti nang ma lama te han ngai tua le na te omem ai option lowe tuna mi hi aw tok viawin ka sia chuan ani le a building te hi rin om tok enge ni a structure hima po hian thatok tura ingai ti na ni ta chuan hei mi pui kan han pungkhom tran tak ta ta hian idu thu asam em a structure lampang hi ka en pui talawa mo a design drawing kha ka be a chuanin a ban size le beam chu ti zat vel chu in hmanga ti kha kanin childan kha ania khatia cement proportion balu le thilvel an chun nu ka chuan engma chu tiangin in en puina kan nei talawa ni chu ya society lamin man lata char ti na ni engpo ni sila hei rampum holin tu na hian hon te lo ni ta hetiang ang ngai tu na te neya design tu ini na hi hei ming chir thale maya anal ponal min an tia alom om hle maya hela hian enge soidu dang in la neem soidu po ka nei chuang lawa helai mun ngen yang lo nuam ti ta ka lo manga tin tangkai ta ka lo mang tangkai ta ka in lo man the kha ka du thu sam berani chu ni mai alom om hle mai he kom na hun thatak mai kan han neya hei tun huna tiang khan minister te le mi poimo ten min han mu puya chuan helai se chip kho chung mai ni lo zoram hun rang tang pon hei ron kaltum an oma helaya tiang aru man na thatak mai lo neya ikut chuak hetia kan han puitlin thei hi alom kan ti kan chuang cha ai chunga po lom thu kan sei ni kalom lu tu ke po hei heritage society serchip heritage society ten min ron soma tin hemi design thei tura engen yang I chance tramin pe mo ka rin tlak anga min lo ngai ve shim te kha ngen yang an chunga po lom thu ka soi du ni lom me hei kom na hun chep takara thatak min han bo sai sak thea kan lom hle ni
Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn